Ole tuna chuan Peipung ina education platform kan nei Peilan atanga kan masterclass course kan leidan tur kan soidona ni a leidan atanga video en dan thleng kan soidona ngun dewin kan lo ngai thadonia tian a platform a kaluta Peipung masterclass te hen kaludona ni chumi main hemi platform a hen kan la in sign in lawani chuan kan in sign in angai dona a sign in dan kha chu har lawa helai sira hian login ti hi kan lutanga login a hian kan email kan chunga ka email kan chulok ange ngot khang ka sign in ta ka sign in zo hian option sang sang lo than tur oma ma se kan masterclass bi khi Peipung masterclass ti hi alo ni don ta ni chone tain kan lutanga he ta hnuaia hian kan course lei du kha halo om don ani a free hi pani om dona a free hi chu kan du doin kan lo en theia he hi chu le angai don lowa chona hnuaia hian lei tur pani alo om dona chu chu Peipung masterclass ti le BFSI course Peipung masterclass tho hi alo om dona he hi an hnuai zo khi ka lei don ani lo lei kan lo lei duang chi kha chu ti khang kan click me anga chuan ta hen kan pay anga a pay na lo lang anga a GPay mai theia GPay lo pon net banking transfer te ka ting zong zong kha payment kha du du a than theia card mang te pohang kan lei thei tho ani tuna hian GPay in ka lei dona ole tuna hian khang ka lei success to course kha ka lei to tina ni ta tuna hian in process me ka ti hi chuang ka du du course kha ka lei to kha chu ka en to mai don ani khan payment success to ti chuan BFSI Peipung masterclass course chu ti hang ka lei to tina ni ta ni chuan ta hian in sign up dan tur kan hming le kan email kan data ha collect angai dona ta hian kan fill up anga tekhin na ta hian ka hming ka chuanga ti khang ka data kha tiang ka fill up zel dona ni tian ka data te ka fill up zawa ta hian complete enrollment ti hi ka chu dona ni ti chuan Peipung masterclass course su ka du doin ka lo en thei ta ni ti hian Peipung masterclass course su ka lo lei ta a ka lei zo nu chuan tian video hi ka du doin ka en thei to dona ni chuan ti hian kan data kan va fill up khan WhatsApp group a ka in add ngala chuan video kha kan du hun na kan en to mai dona ni ti hian video ko play a video kha ti khan ena video en zo ton hu hian quiz kha aron lang dona quiz kha kan du kan lo en to tang khan kan chang dona ni khati zong khani sira ka course kan le dan tu le video kan en dan tu rania video kha kan rem chan hun huna en thei dona video kan zira tang hian zona tam tak te po kan lo nei thei ta zona kan nei chuan WhatsApp group a te le discussion kan nei huna khang kan zot thei to dona ni ti zong khani ro se